Ole ilzawai in chibai vek ule tuk chuan nuam vek ule hei vina hian anga lom tu suina karon ei dawna pathian khumai na zara mipui te kal tlangin subscriber sing khat lai te kan nei ve a kalom em a cái din hun chu heti hi ania kanu pantet lai han mi harwang ve tak kania van duana tok palin lungle sai ko ti hol current pe chhuak tu transformer chu khoi palin van duana ka toka tian gaban pani tan gaban le lam ve ven tan ngai ti an om ta mi puite in khungai na te ka donga subscriber sing khat lai me te kan nei ve in chunga lom tho ko sui mola hei khungai taka ka video ka content tang te po kalo la nei je lang khata khanin khungai takin subscriber te tan min lo la puin min lo view sak zel tu le min lo clear sak zel tuin ka som du chau kalom tak meu ani zara hei YouTube channel atangin sumlak lu te katum ve ani khungai takin hen ka sumlak lu na konga hian viewers te po khungai takin tan min lo lak thar pui ula thlar le pek thatop lampang a hian sum te po ron lut ve mai the aron lut ve don ka hria khungai in ka video dang te po ni se min lo clear saka min lo view sak chur in thian te in chung te mun dang mi te po ni se min lo share sak chur turin ka som tak meu cheu ani vin in thil te na konga pathian om puin a nen tluang taka boina te hasna te tok lova tluang taka vena in thil ti tu ten ti lo len ngai thin turin du sakna ka hlan chu ani chuan hei kazai nge gp number te lo da la tiktok te in lo om nok noka karon da ngam chi lawa ange hei heta ka video ka ron tarlan kha chuan kut doangin ko om don sia ka du lova gp na number in lo du chuan comment na te hano sizel mi zok ula emo description a khanin karon da zelanga video da lo hian video da chuan ange hei kut doang khan kalang don ta ni ma se ka du lowa tan pui du te in lo om ni chuan
min khungai min tran pui tu ten lo mani chuan description ah khan number ka dah zel dawna ka number ka dah zel dawna khatah khan in lo gpay mai dawn nia in zawai chungah lawm thu ka sawi ani ka lawm e